tun kara kan rombona chanchin ngai thlak tur thu pui chu thu tak zongin tini in Brazil ramami luile cruise te chanchin ani dona ne nai rai thil du thu sam chu anutapa in Brazil rama Brodoski khoa 7-day Adventist biak ina in khom pui ve chu ani thurin chungchanga anutapa le anupuin boina naya an kauran an chua san tak nu atang khan in khom pui turin nai rai chuan anutapa te nu pa chu asom thina anutapa ming chu luya ni in anupui ming chu Chrisi ani anni hian Bible zirtin ane na in mil kauran chu zui an dua chutiang kauran chu an zong mek ani nai rai chuan luye le Chrisi te chu Adventist kauran le khabute apeya Bible zirna nei puya te asom thine ma se luye chuan atui pui lem lova Adventist ten thil engeng emo anin sum thlat maitele Sunday aya sabat answer thlat maite su mak atidewa a hrethiam lo hle ani chuti lain anupui Chris ero chuan tupon bu hi atui pui viau mai thunga an kauran an chua san ta ka khan tupon bu hi an soive ngai lo wangani ma se apasal tel lova Bible zena nei chu adu chia big si lowani ti chon nai rai chu beidong du lovin Christian hena chuan big in a sabbath school class a Bible zirna an nei thu te a hril thina nai rai chuan sermon ngai thlak ma in Bible zirna an nei ho thina anuam thei phiana sin ti in a hrila Christian chuan kar tena big in a Bible zirna nei ho chu aril rumil zong takania chutenga class a telve anga chuan ain ngai ruata diktak chuan sabbath school class a hian a telve ngai lova masala athin lunga ero sabbath school kai chakna ane tan ani nai rai chuan an cell phone an ngai thlak te turing Chrisle luye te nena Christian late athon thrina chubaka Portuguese tonga Hope Channel International Dovo Tempo programa Adventist sermon rang omna DVD apetel boka Chrisi chuan anin chunga boina so adulova chuwang chuan apasal na toka aso lanin chung sermon te chu angai thrin ani chuta aluya chuan anlu a hliam na tak mai atura anna thona traka tangin atla tichon hospital lama an tlan pui ngal ta thoya zai ani line waiting room a chuan nai rai chuan Chrisi chu awm puya atong thlamona pastor le kauran member dangten an biekina luya chu anau tong try sakani ti in a hril mol ani doctor chuan an zai hlotling ti apuanga asoidanin alua hliam chu anna hle chungin lue ero chu atha chok thei don ani ti in a hrilani atu ka chuan Chrisi chu apasal tlo an phalsaka ama atong try turin Adventist pastor a local ti a hrila nai rai chuan Bible zirna nei puya asom le ta zela Chrisi chuan apasalin a hriat don lo phot chuan somna chu pom a hnial lovani nu point kara in hriat thiang lo na om hi adu lova ti chuan Bible zirna nei tur chuan hun rem chang an ruata a luya na toka aso hlana Bible zirna chu nei turin Chrisi le nai rai te chuan thuklukna an siam ta ani chuti line Chrisi chuan apasal laka thuruk zep nei tlat mai chu hreom atia Bible zirna nei chungchang chu apasal ne na chona thlen ve ta roi maya apasal chuan lauthin rim khum talovin Bible zirna an nei nia chuan anha te kallovin meche pani te Bible zirna chuan atel ve ta sok ani tharai vak lo nuwa chuan luele Chrisi te chuan Bible zirlai somni pure chu nai rai nen chuan an zir zauta a chutenga Bible zirna an nei tak nuwa chuan Adventist kauran chunga an riluput mangpo chu alodang lamta ani achan chu Bible zirtina dik taka zuidu tu anni sok ti te an threta ani Chrisi chuan fapa Ezekiel nen baptisma an changduna annu kumkhata luele afano tamirisit chuan baptisma an changdun le tathung ani tuna hian luele Chrisi te chu Brodoski khoa taimatakin sabbath school hroi tu ni na an thok tame kani anuna hian sabbath school thupui keile ka chung ta chuan hlim takin pathian rong kan bol zel don ti chu atakin annun pui bok ane tun quarter 13 sabbath tholom then khatte mangyen Brazil rama Brodoski khoa bikin tharsak ani dona ti chuan chung ko tam jok ten lom takin pathian rong an bol the pha don ani September ni somni pale kan tholom then khatte chu muna akal dona wangin uilo le thanem ngai taka
tam thayang ber tho turin kanin som le ani e